Chu nurse, ka kuta min lo chelh reng tu chu ka han en chian chuan tu dang ni lovin Angie bawk a lo ni leh ta. My Luckless Romance, Bungrukna, Bungtawpna. Chutia kum sawm teh meuh a liam hnu, chanchin reng reng kan inhriat pawh tawh loh hnua Angie ka hmu leh ta nawlh chuan min ti harh kawk mai. Chutah nurse uniform dik tak nen leh nghal. Ka mumang a ni lo tih chu ka luna tluk tluk atang chuan ka hre thei si. Ka harh chiang tawlh tawlh a, thil thlen dan ka hre chhuak chiang telh telh a. Chutah tawng chhuah ka tum lai tak chuan Angie chuan, Arel, i tha em? Ka va lawm tak, hahdam deuh khan awm rawh aw. Lawm avanga mittui tling piau chung chuan min rawn ti ta a. Angie, ka tha alawm. Tia ka chhan lai chuan ka chauh zia leh ka that chiah loh zia ka inhre nghal a. Angie chuan, Na chhawkna hian ka chiu leh lawk ang che. Muthilh tum la, nakinah thil awmzia ka hrilh dawn che nia, a ti a. Na chhawkna in min chhawk hnu chuan tui takin ka muhil leh ta a. Ka muhil ka han harh leh chuan ka nuam deuh huaiin ka hre tawh. Ka bula lo thu te chu kan en chiang a, Angie, ka nu leh ka nau an lo ni a, min ngaihtuah hmel hlawm khawp mai. Chanchin Angie min hrilh dan chuan truck brake fail in kawng thlangah min hnawl a, kha chu ka la hre thei. Kan motor lum thlakna kha sang leh thui lutuk chu a ni lo nangin a hmun a khawk rawk viau a ni awm e. A sira thu ka nih avangin motor atang khan min vawrh chhuak a. Ka lu sawhin thisen a chhuah nasat lutuk avangin ni khaw hre lovin ka awm a lo ni a. Kan driver leh nau pakhat erawh hliamna tak tuarin an awm mek a. Kei erawh a vanneih atangin ka taksa hmun dang han hliam em em a awm lo a ni awm e. Thil thlen dan chanchin hriain kan veng UMA te inpunkhawm nghalin thisen min lo pe hi a lo ni a. A zahthlak ka tih rualin mite chu pha ve lo mah ila. Ka theih ang tawk a, UMA lama ka inhman ve thinna leh theihtawp ka chhuah ve thinna lawmman chu ka dawng ve ta niin ka hria. An ni awm lo se chu thisen tla chhamin ka thi thei hial ang chu. Hetah chiah hian UMA hlut zia ka hre chiang leh zual ta a ni. Angie chuan accident tuar zingah ka tel ve tih a hriat veleh a duty hun pel tawh mah se a awm tlang nghal a lo ni a. Ka chhungte ai zawng zawng a rawn awh leh a nih chu. Ka nau hian nikum hmasa mai khan pasal a nei avangin chhangchhia thun lai tak a ni si a. Chuvang chuan ka nu pawhin a lo phut ngam lo zawk a. Angie a lo awm leh hlauh chu kei leh ka chhungte tan chuan thil lawmawm tawp khawk a ni ringawt. Ka lu kak duai avang leh thisen a chhuah hnem deuh avang chuan ka chhuak thei ta lawk lo va. Chutih nak laiin Angie-in a lo sawi nge ni? A pate hi doctor a lo ni hlauh bawk nen. Uat atang chuan cabin lamah min la sawn tak deuh deuh a. Uat pangai awm ai chuan hahdam thlak khawp mai. Mahse, damdawi in hrim hrim hi chu ka ning ve tawk a ni. Tin, chhuah mai dil theih ka inbeisei tawh avang chuan lawmna chang pawh ka hre vak lo. Angie chuan, Chhuak chi ila ni hleinem, a hliam hi dressing that reng a ngai dawn a, motor a insawh fo chi ni lo. Helai awm hahdam hi i tan a tha ber, a ti mai a. Mahse, Engine hmun danga min duty san lai phei chuan a khuar thlak thin. Ka nu a lo kal reng hman si lo. Ka pa lah eng natna nge kan hriat si lovin a tlak buak a, a dam thei meuh si lo. Thiante an rawn kal reng hman bik bawk si lo. Mahni hian ka lo awm keuh keuh a, a khawhar thlak duh hle mai. Angie chu a duty loh lai chuan ka bulah a tap chawt a, a tan pawh duty tura kal leh mai a awlsam bawk thin. Kan school kal laia a tleirawl ti tuai ang tak tak kha chu ni tawh lem lo mah se, a puitlin hmel sawtin a hmel tha telh telh emaw tih mai tur a ni. Nurse zingah a ni aia tha leh duam ka hmu lo. A thlirtu mita zir pawh a ni thei e. Khatia kan inhmuh loh chhunga a chanchin te ka zawt a, min hrilh keuh keuh a. A sawi dan chuan ngaihzawng reng reng a ngaihsak lo va, nurse a nih hnu pawn heltu neuh neuh chu a nei ve fo a ni awm e. Mahse, a lo hnar zel a, pasal nei rual fe a nih tawh vangin ama nu ngei pawh a chunga lawm loh phah viau a ni awm e. Ka chanchin erawh a bulah sawi ngam pawh a ni ve lo thung. Ngaihzawng te chu ka kal pah zel zul a nih kha. Nimin maiah pawh hmanni lawka ka then tak nula khan min lo kan a, Angie awm loh lai a ni hlauh zawk a, haw a tum hma hmain ka haw tir sawk sawk a, lungawi vak loin a haw ta a nih kha. Angie te ang mi thianghlim, min ngaihsaktu ni bawk si hmuhah ka duh lo. A rilru tihnat sak hi ka duh tawh lo. Chutiang avang chuan ka hmangaih ve ta em ni tia ka ngaihtuah chuan ni chiahin ka hre bawk si lo. Ka rilru tak pawh hi ka hrethiam teh nuaih tawh lo ve. Kar hnih dawn cabin ah chuan ka awm ta, ka ning tawh tak zet mai. Mahse NG a awm ve thin avang chuan ka nin tur angin ka ning lo chauh zawk a ni. In lamah in enkawl ta ila, NG chu a hna vangin a rawn kal thei meuh awm si lo va. A awm loh chuan ka khua har dawn bawk si. He nu te hi a ngaihawm thar riau mai. Zir tawp ni a lo thleng a, doctor in min rawn tlawh chuan a tuk a ka chhuah theih tur thu min rawn hrilh ta a. A lawmawm viau rualin NG bula ka awm thei lo tur chu ka rin lawk ang ngeiin ka khua a har ru nghal veng veng mai. Chhunah a duty awl laiin NG chu a rawn lut a, a chau deuh aniang ka khum sir lamah chuan rawn mu ve in Kan tlu zal lawk ange aw a ti a, tui takin a muhil zui bawrh bawrh a. Ni e, nizan lamah a duty tlaivar a, a hahchawlh hun neih chhunah kei min ngaihtuah em em bawk si, a hah ve ngawt ang. A muhil hmel te chu ka han en a, Pawisawi lo hliah hliah hmel puiin ka hmu a, a sam chu dim tein ka han huih sak a, duhawm zawng a duhawm chiang ngei mai. Ka ngaina lutuk tawh tlat, mahse hmangaihna ni chuan ka hre chuang lo. Zan lamah chuan duty a neih tak bik lo vangin ka bulah chuan a thu ve reng a, chhun lama ka mut nasat avangin ka mut a chhuak lo kher mai. Chutiang bawkin Angie pawh a mut a chhuak lo a nih hmel. Chutah thil zawh tur ka neih ka hre chhuak thut a. Angie, i training hnu khan ti ngei reh vang vang a, in training chhuah thu te, hna i hmuh thu chenin min hrilh miah si lo va, i chanchin ka hre ngai ta reng reng hleinem, ka ti a. Kei chuan i chanchin ka hre chhun zawm reng asin, a lo ti ta mai. Engtin a? Mak ti deuhin ka ti a. I chanchin ngaihven hian kar tin i nau vawikhat tal ka be ziah asin, a ti ta. Tinge keimah min lo biak mai lo a? ka han tih chuan. Nang chu biak ngam rualah ka ngai tawh hleinem che. I ngaihzawng neih thu chenin ka hre thin asin, a la ti tak deuh deuh. Chung thleng thleng a hria chu a zia lo hle mai. Mahse, min lo la ngaihtuah thin tih ka hriatna erawh ka lawm hle bawk si. Chutah, Arel, a rei ta, a rawn ti chhuak phawng mai a. Mak ti deuh hian, Engmaw? Ka lo ti deuh hu a. A heh a pet fan fan a. Hnuai lam bih chungin sawi hreh hmel deuh hian, I hmangaihna hi tlem tal han dung pha ve ila aw, a ti sep a. A zah theih loh vang ni loin a zah loh theihna zawng zawng a sawm khawm a ni tih a hriat mai. Chhan ngaihna pawh ka hre lo va. Mahse thil dik tak hrilh a tha in ka hria. Angie, ka ngaina em em che a. Mahse, hmangaihna awmzia dik tak hi ka hrethiam tlat tawh lo a ni. Ka hmangaih che han ti ngawt ila, ka sawi sual palh thei. Mahse nang aia ngainat hi ka nei miah lo a nia. Ka han tih chuan tlemin a hlim hmel deuh hretin ka hria. Chu lam kan sawi nasat chuan kan boruak a chhe dawn a ka hriat avangin titi dang ka vawrh a, hlim takin dar 20 pel hnu thleng chuan kan meng dun a. Ka dam leh atanga kum khat zet a vei leh thleng pawh chuan ngaihzawng lam ka buaipui peih tawh lova. Mobile phone te a lo chhuak a, kan neih ve tak avangin Angie nen chuan kan inbe reng thin. Min sawm a, min phut viau thin na a, an inah chuan len phei chu ka leng chhin ngai lo reng reng. A u Sentei chanchin a sawi ngai lo va, kei pawn ka zawt ngai hek lo, hriat pawh ka hre chhuak ngai tawh lo zawk a ni. September thla a ni a, ruah sur nasa mai. Tukverh ruaina rawn theh chu ka khar lai takin ka phone a lo ri a, ka han en chuan Angie hnen atangin a ni. Ka han chhan chuan ka rin loh deuhin a nu aw zawk a ni tlat mai. Angie a dam loh thu, khawsik puina man thu leh keimah min hrilh ve tura a tih thu a rawn sawi a. A dam loh thu ka han hriat chuan min deng ve dawt mai. Hmanhmawh taka insiamin taxi ka la a, damdawi in lam pan chuan kan tlan ta vang vang a. Damdawi in kan thlen chuan a awmna bul corridor ah a chhungte ho an lo awm thap a. An hmel atang chuan an mang ang ru hle tih ka hre mai. Tichuan engmah sawi lovin an bulah chuan ka thu ve ta ran a. Zan lam thleng pawh chuan a la harh thei lova. A nu min hrilh dan chuan a tawng vai bual bual a, ka hming a lo lam ri fo a ni awm e. Haw tawh tura min tih pawh chuan ka haw duh bik lo va, ka ba zawng zawng kha ka rulh let ve a ngai a ni tih ka hria. Chu bakah haw san pawh ni ila, ka awm a nuam dawn chuang lo, ka rilru hi a nuam thei dawn reng reng lo tih ka hria. NG ngaihtuah reng rengin ka awm dawn tho tih ka inhre lawk a ni. Chuvang chuan pawn lamah ka va inhnawh puar a, chutah let lehin min phalsak angin ka lut leh a, corridor ah chuan ka thu tlaivar ve ta thak a. Ni hnih hnuah chuan NG khawsik pawh chu a ziaawm ve ta hret a, a nu a awm avang leh a buaipui thiam zawk avangin ka riak ve lo va, mahse tlawh chu ka tlawh awl lo thung. Chutianga thla khat lai a awm hnu chuan doctor ten in lama inenkawl tawh turin an ti ta a. A khawchik zawng a reh tawh na a, a hmel ka han en chuan ka lung hi a awi thei mawlh lo a ni. Pathian pawh hian engatinge hetiang mi fel leh a thu awitu chungah kut a thlak duh mai le? tiin Pathian pawh chu ka dem rum rum mai. Ni e, a lungawi thlak mawlh lo a ni. Khawsikpui chuan a heh sen vam ham mai thin chu a ti ro vek a. A duk deuh cher a, a hmui chu a pawt sawi vek a ni mai. Hmuh hrehawm tak a ni ringawt. A ke lah ke bai ang maiin a pen a, a kal zei lo kher mai. Piang sual a ni ringawt tawh. Ka va han lungawi lo tak em. A nu pawh chuan a khawngaih lutuk chu a mittui a rukin a hru zauh zauh reng a. A hmuh turah erawh chuan hlim hmel takin a awm tlat thung. Damdawiin atanga chhuaka in lama in enkawl an ni ta si a, in lamah va tlawh lo thei lo dinhmunah ka ding ta. Ka kal tawh miah lo vang, ka lo tih ve pang pang pawh kha ka bawhchhiat a ngai dawn ta a ni. Umm, Sentei awm tawh chuang hleinem, tih te chuan ka inthiam chawp leh a. Zanriah ei kham veleh chuan ka inkhalh chhuak nghal a, NG te in ka thlen chuan tlawhtu pawh a lo nei nual a. Khati khawpa nula hmeltha thin khan a hmui sawi avang chuan tilang ngam lovin a lo tuam a, ka khawngaih tak zet a ni. Darkua bawr velah chuan damdawi inchhuak tlawhtu te pawh an haw fel ta. A nu chuan dawrah min chhuahsan lawk avangin NG bulah chuan ka va thu phei a. Ka va thut hnaih veleh chuan a mittui hi a far nghal zung zung a. Chutah chuan alawm, keimah a NG khawngaihna leh lainatna thin zawng zawng te kha hmangaihna ah a inlet zo ta. Keimah a hmangaihna lo inthup reng thin ka hriatthiam phak loh kha A dam lohna hmang chuan kaihthawhin a lo awm ta zawk a ni. NG chu kuah pahin, NG, Bawihte, ka hmangaih che sin, ka ti ta a. Chu thu ka han sawi chuan a mittui hru faiin min rawn en hau mai. Arel, inhmuhsitah pawh chin tawk a awm a nia, a rawn ti ta. Hmuhsit a? Ka ti tak tak alawm, NG. Ka hmangaih lutuk che, ka ti leh a. Chu thu ka han sawi nawn leh ka ti tak hmel a han hmuh chuan chhuak em emin a tap ta hawm hawm a. Thlem ngaihna ka hre lo. Dim tea a lu a ka chul sak heuh heuh bak chu tih ngaihna dang ka hre lo. Chutah Arel a tlai zo tawh a nih hi. Piangsuali ngaihzawn chuan mi nan hmusit lutuk ang che. Ka bula i awm duh a nih pawhin Thian ang chauhin min en rawh, lungchhe takin a ti ta a. Chutia piang sual ni awm hiala a insawi chuan ka rilru a dek zak mai. Chutah keimahah thinrimna te, tumruhna te, huaisenna te leh hmangaihna te nasa takin a lo awm ta. Ngawi tak rawh, Angie. Han dam chiang deuh la, palai ka rawn tir ang. Tu mah hian an hmusit ngai lo ang che. Tiin ka kuah vawng vawng a, chutah zet zawng a ni thei lo tiin A hma aia uar zawkin a tap leh ta. A tap a ban hnu chuan, Arel, i ti tak tak lo tiraw? A la rawn ti ta cheu a. Angie, sawi tawh suh. Ka ti tak tak. Han awm dam deuh la, palai ka rawn tir dawn, ka ti ta tlat a. Chutih lai chuan a nu dawr kal pawh a lo haw a. Dar sawm a pelh tawh avang chuan haw tumin ka ding ta a. Angie chu a kal that theih loh avangin awm hmun atang chuan min mang tha a. Kawngka a chhuah dawn pah chuan a nu hnenah, Ka pi, Angie hi han dam deuh se palai ka rawn tir dawn e, ka ti chhuak ta phawng a. Angie nu chuan engmah a sawi lo, mahse a mittui chu a far zung zung a. Engmah sawi tawh lovin ka hawsan ta a. In ka thlen veleh ka pu chu ka hrilh nghal a. Ka pu chu a inngaihtuah nasa ngang mai. Piangsual tawh min neih tir ngawt chu a ngai ngam bik lo pawh a ni ang. A dem awm loh khawpin ka hria. Mahse, ka tih tumah ka chiang a, phal lo pawh ni se ka tum lui tho ang. Kha chen ka chhiat lai ber pawh a, min lo hmangaih a, min kuah a, min phatsan ngai lo tu kha ka phatsan bik ang maw? Hnai lo mai. Ka pu chu a han ngawih vang vang hnu chuan, I duh a, thai tih phawt te chuan naktuk lamah i pa te pawh ka lo rawn ve dawn nia, a ti ta hlauh mai a, ka lawm hle mai. Ka pa natna tak chu an hriat chhuah theih mai lo avangin phai lamah an ri far a. Chumi a nih avang chuan Kolkata lamah a tuk mai a kan liam thlak a ngai dawn ta a ni. Zanah NG te inah leng lehin kan tum dan te chu ka hrilh a. Ka kal bo dawn avang chuan hrehawm a tih ve hmel hle in ka hria. Amah NG chu ka han en chiang a, a hmui sawi pawh chu tlemin a lo zia awm tawh. A nerve tha lo leh zel avangin a hmui chu a lo inpawt sawi a lo ni a. Doctor te chuan hun a kal deuh hunah damdawi te a ei that phei chuan dam vek thei turah an ngai. Dam thei lo teh reng pawh ni se ka nei tho tho vang. A taksa ringawt chu ka hmangaih chhan a ni lo. A thinlung thatna zawk kha a ni ka hmangaih chhan chu. Doctor te thurawn ang ngei chuan Kolkata damdawi in lian Apollo Gleneagles ah chuan kan lut ta a. Enkawl dan chi hrang hranga an enkawl hnu chuan ka pa chu thling lam tha lo a ni tih an hmu chhuak a. In enkawlna tur sum pawh a hau tak dawn hle mai. Damdawi in kawta an siam thutnaah chuan thu in ka inngaihtuah vang vang a, a mang an thlak duang reng hle mai. Palai tirh kan sawi a, rem min tihpui vek tawh hnuah damlohna avangin heti hian kan awm leh ta si a. Hei kar hnih lai chu a ni leh ta. Kar khat tal chu kan la awm a ngaih hmel si. Mahse, lawmna tak mai ka neih chu Engine a dam zel thu leh a hmui pawh a pangai lek lek tawh thu min hrilh chu a ni. Ka ngai veng veng kher mai. Ka phone bih a ka kun ngar ngar lai chuan ka bul lawk atang chuan ka hming ngei maiin min rawn ko ta. Ka phu deuh zawk a, hetiang mi ramah lehnghal hmelhriat an awm ve mial maw? Ka han hawi chhuah chuan ka rin loh lutuk mai ka hmu ta. Sentei ngei mai chu ka hmaah dingin min lo nuih ver ver a. Chutah ka dan rual lovin ka thinlung chuan hun kal ta kohkir leh tumin a lo inhai let buan buan a. Sentei chu lo chhanna chang pawh ka hre lo. Arel, min hre tawh na nge? tih pahin nui sang chung chuan mi rawn pan a. Inchibai nana a kut a rawn lek chhuah chiah chuan ka harh fim ve chauh. Chutah chanchin te kan inhrilh tawn a, ka chanchin ka sawi zawh chuan min hrilh ve ta a. Khatia a nute venga kan inhmuh hnuhnun ber hnu lawk khan a pasalin a boral san a. Pasal a sun atanga kum khat hnu velah hna tha tak an offer avangin Kolkata lamah a la awm ta char char a. Tunah phei chuan a fapa nen mi inluahin an awm ta hi a lo ni a. Chuta chinah chuan ka pa chu na khawsik tluk tluk a nih loh avangin Sentei hna a thawh loh karah chuan an inluah chuan ka kal ta zeuh zeuh a. A hmel lah chu a hma aiin a tha ta zawk daih leh nghal a. Nuthlawi, hmeithai lo ni tawh mah se ka thinlungah hian a lo la hlui loh zia leh a la thih loh zia ka hmu chiang ta telh telh a. Thil a ti buai thlak khaw lo zo leh ta vek mai le. Ka pa damdawiin atanga chhuah hma chiah zanah chuan Sentei chu ka pa rawn tlawh turin a lo kal a. Thawktu hmelhriat a lo neih nual tawh avangin a rawn lut tlang thei mai a. Tichuan pawn lamah inkawm turin damdawiin chu kan chhuahsan ta a. Arsi te chu an pe eng uar a. Thla a eng em em bawk a, sawi tur kan van dunin hmanlai ka chhui kir vawng vawng a, ani pawh chuti tho chu a nih ka ring. Rei fe kan ngawih hnu chuan naktukah in haw mai dawn sia a rawn ti ringawt a, ni e ka lo ti ringawt a, chutah i ngaihawm dawn hle mai a ti ta a, ngaihthlak hreawm tak chu a la ni mawlh lo. Nang deuh alawm ngaihawm dawn le, ka lo ti ve a. Kan han ngawi dun leh vang vang a, chutah, Taka, Sente, pasal nei lei tum tawh lo em ni? ka ti a. A han ngawih deuh vang vang hnu chuan, Ka hmangaih ber ka nei thei ta si lo va, nei leh tumna pawh ka nei tawh lo, a ti ta a. Chutah, Pasal ka nei ta kha ka tum reng vang a ni lo tak tak asin. Khati kha ka lo ni palh ta hlauh si a, fate tih fahra aiah tiin ka nei ta anih kha, a ti a. A tih tak hmelin a lunglen hmel hle mai. Chutah, mipa pakhat chiah hmangaih ka nei a, chu chu nangmah hi ni asin, zak thei lo pawh min ti maithei. Tunah hian nangin min la pawm duh chu ni la, pasal ka nei leh thei dawn tihna a ni mai. Midang chu neih ka tum tawh lo. Inthlahrung ang reng tak chung chuan a han ti a. Ngaihtuahna a ti buai ta mup mup mai le. Tunah chuan nuthlawi lo ni tawhin fa a lo neih tawh avang ringawt te hian ka iai lo nasa lutuk tih hi ka hre chhuak. Ka inngaihtuah thui hman kher mai. Mahse, Angie damlo na tuar hmel leh hmangaih taka min tuam hlawm thin tu hmel ka mitthla a rawn lan meuh erawh chuan ka rilru insual buai mek chu ruah mual liam ta ang maiin a reh ta duk a. Ka thinlung pawh a hmun ngaiah a rawn kir leh ta. Ka ngaihtuahna hmasa avang chuan ka zakin ka inthiam lo hle mai. Sente-i ka tawng ngai chang reng a, min lo nghaktu lam chu ka han hawi a. Sente, a rem tawh lo a ni e. Hmangaih ka nei ve tawh asin. Ka han tih chuan Sentei chu hawi phawk hle mai. Tunge ka hriat ve rem em? Inthlahrung aw taka a han tih chuan, Aw rem e, i la hre vat dawn tho na a. Englai pawha min phatsan lova min hmangaihtu. Ka dam loh ni khuah a min thlahthlam ngai miah lo tu i nau Angie nen kan inhual tawh asin. Ka han ti leh takah chuan mak tih hmel deuh hian ka deuh hau hian min en a. I ti tak tak em ni Arel? a han ti a, mak a tih hmel ngei mai. Ti tak tak e tiin ka lo chhang a. A piang sual tawh chung pawn i nei anga maw? Mak a tih hmel tak zet tawh. Teh reng mai, ka chhiat lai ber pawn min hmangaih a, min hnual chhuat bik hleinem. Kei pawn ka hmangaih asin, a tel lo chuan ka nun hian awmzia a nei tawh lovang, ka ti ta a. Chutah mittui parawl deuh kiang chungin, Awi, ka va han lawmpui tak em ka nau chu, ka thinlung zawng zawngin ka lawmpui che u, Arel, i van fel tak, min ti a. Thik hmel awm ang pawh lang miah lova, lawmpui tak zet zawk hmel a pu tih ka hmuh chuan kei pawh ka lawm hle mai. Tichuan duhsakna inhlan tawn mawlh mawlh chungin kan inmang tha ta a. Aizawl khawchhung kan tlan luh tan lai te chuan ka phur kher mai. Ka helhhawlh tak zet a ni. Ka pa hmel nung sar mai ka hmuh phei chuan ka hlim leh zual a. Chu ai bera min ti hlimtu chu ka pa in kan thlen zan la la a palai tirh a tum thu a sawi chu a ni. Dam taka in kan thlen ve leh chuan Angie ka phone a. Kan thlen tawh thu leh zan lama ka pa in palai tirh a tum thu chu ka hrilh a. A hlim nui ri te chu a ngaihnawm kher mai. Tichuan zan a lo thlen chuan a nuamah pawh, a hrehawmah pawh ka tihpui turin phur takin palai chu kan tir ta a. Hei hi ka hre chhuak ta. Hmangaih ber chu an hlu ngei mai, an hlu tak zet. Kan inhmangaih tawn a nih ngat phei chuan a hlu leh zual. Ka hmangaih ber. Min hmangaih ve thei ngai lo tu tur neih ai chuan ka lo hmangaih nghal mai lo a nih pawhin min hmangaihtu tluka hlu hi he khawvel an awm lo tih hi a ni. Angie ka hmangaih dan pawh ka la hrethiam chiang lutuk lo na a, a dam leh ang a, hmangaih takin kan in enkawl tawn dawn a ni. A dam hlen lo va, taksa piangsual mai a ni zui ta a nih pawhin ka phatsan ngai lo vang a, ka tana rinawm taka awm angin kei pawh a tan rinawm takin ka awm tawh ang a, a harsatna te sut kianpui turin leh min mamawh hun apiangin a kiangah ka awm zel tawh ang. Awle, khati zawng kha a ni a. Thufing te, bung thum, chang thum leh chang liah chuan ngilneihna leh rinawmna hi thlah hlek suh la. I nghawngah chuan zem tlat langin i thinlung phekah chuan ziak lut ang che. Pathian leh mihring hnen ata khawngaihna te, duhsakna te i dawng dawn nia tih kan hmu a ni. Min lo ngaihthlak sak thin tu zawng zawng te, comment leh like min lo pek sak tu te, min lo subscribe sak a min lo share sak thin tu te zawng zawng chungah lawmthu ka rawn sawi leh e. Tichuan hei keimah thawnthu ziah bik ka rawn la chhiar chho ve ngar ngar rih a. Lehpek atang te chuan ka thian hnai vai tak tak, an thawnthu ziah ngaihnawm tak tak te ka rawn chhiar chho ve zel dawn a ni. Keimah thawnthu ziah ka la chhiar loh pawh ka la rawn zep tel.